adar hi pasari ania hmun hnia kan thina chuan hemi hi azak lakna tur hi pariata kan la a pariata kan lakna chan chu a awm kha somli pakhat leh a chanve ani a somli chung lamah hi chuanin pariatin kan la tlangpui a chuan inchis khat kan bela chuan a dar atanga a kawng kha inchis sawmpali leh a chanve ah kan la leh a kawng hi sawmthum pasarih leh a chanve ani a chuan hmun li athen chuan 9.3 ani a a fual lampang hi sawmhnih pakhat ania a thuina tur kha inchis khat kan bet leh a chuan kan rin zawma a awm leh a dar leh a khel te a tlang te chuan a zak tur te kha kan rin zawm ta chumi zawh ah chuan kan a zak kha mawi deuhin kan rin kual anga a nghawng hi inchis thumin kala tlangpui ta a dar atang khanin a zak hi a hma lampang hi a hnung ain inchis khatin kala thuk bik ta a hma lamah hian chuan a hnung ho thuk zawk pawh inchis khat te hi ani tlangpui chuan kan lo chepang a hnung tur chuan hei hi ti hian a hnung ani ta a hma nghawng tur kha a dar atang khan ka teh leh ta inchis sarih khan ka teh a helai hi a nghawng tuna ka tih hi a thuh zawng hi chu kha chu mahni duh ang size kha ani mai chumi zat chuan tih tur chumi zat chuan tih ang kha a sawi theih loh mahni kan duh zau deuh leh kan ti zau deuh a kan duh zau loh leh kan ti zim deuh a chuan a princess cut lai hi ka teh lo bawk ta a chhan chu a lai takah khan kala mai ta a kawng atanga a lai tak a kawng atanga inkar tih vel kha ka teh lo a chan chu hei pawh hi mahni duh ang a zau khan ani mai duh leh a then chuanin a hma lampang va hnaih deuh hlekah te an tia a then chuan a nak lampang hnaih deuh hlekah te an ti a mahni mawi tih ang zawng zawng a tih mai tur ani tuna ka chhin chiah na hi a kawng lai tak ania a kawng atang khan a arh dawn awangin a arhna tur ka tih arhna tur lai ka chhin chiah ania chuan tunah chuan puanah kan lo cut anga heta a hnunga a lai a ka dah awl hi zipper vuahna tur ani inchis khat vel ka dah awl chuanin a thuina tur a katna laiah hian a thuina tur hi inchis chanve te kan dah awl thin ti hian a paper ang khan cut sir mai tur ani a thuina tur kha kan huang zel anga inchis chanve chuan a hnung chu a zawa a hma lam ka katna hi ka record emaw ka ti a lo in record meh a lo mai a
Lakina atopa kan sui fia mai ton nia tuna chuan aban puam hi sompali ania sompali ka mun nia ka thena inchis sari ania ka te phei phota chuan a thina tur inchis khat ka bel le a chuan hemi hi tuna ka te na hi azak tur ania azak kha inchis ria ta kala ka wangin inchis ria ta ka vate phei ta aban puam chen tura khan inchis ria ka azoi zong ka zute ta kami kha azak lakna tur ania aban zak lakna tur ania kan zai kwal le anga chuan aban sei zong hi som pasari ania inchis khat a thina tur a thle lu na tur kha ka bel le a aban hmur hi chu 9.5 ania kami kha mun nia kan chen le a chuan a thina tur kan bel le boka kan rin zumanga chuan rin zum hnuah khan kan chep thale ang azak hi alai taka khan kan chin che a chuan kan bo thwa le aban le lam tur kha kan bo thwa kami ang che khan lak le mai tur ani chuan aban hi ahmalam pang tur kha lak pai chen le angai awangin kan bo thwa le a kan pai chen yang inchis chan ve vel hi a hnung lam a in ahmalam hi inchis chan ve a thukin pai le tlang pui chuan kan chin chhia le a ahmalam tur kha chuan hi ania ahma kalak chu ka record emo ka ti kha lo in record me alowa hi hetlai hi a at lai ania a kong atanga a at na lai kha chuan hi a hmangong thwa na tur ania a thwa na hian bakram te not le chin a china ahma kha ahma lampang a kada ol ahma lampang chuk thla kada ol kha a thui ahma lai taka thui thlang na tur ania kan lo mi